mual moi kora kathil ton mak ziak tu ram ngeta pachuaw kapa hi pasal tha sa po kap ve thei tak thina ni a ma se kapa anglo takin ramwa sa han chan vel hi ka pe zong le nuam ka ti zong ani ve tlat lo sarkar na ka tho ma te khachuan hlo te chukan thlo ve thina ma se le khajirin khopui lama ka om tama wangin thingtlang na hi ka thok na sa hran lo sarkar na ka mu nuwa ka post ma saber chu thingtlang khuwa ani a in zanga vel khuwa ani chu sangni pathum kum kha ani hemi kum hian nu pui kala nei lova aizol lama bial nu chu ka nei ve a tunlai angin in biak po zung na te ala ol sam lo nen kalunga leng ve hle thina ni nikhat chu in rin ni office kal lo ni hian ram nuai korte vela kalmai mai ka chak dewa April tha ani a khuwa alum bok nen ram nuai daya kal ka chak ve tlat mai kan then om pa hne na chuan kholum lu tuk tlan chiat san pa in korte a chak ai khora chak om hle mai khoila ma nge kal chi ang in lama ti tur poimo tak ka nei box si lova ina om ni len thak chu anin om du e mai wa har ve deu ka du ka ti a ka then om pa chuan nia na trul takhan nei hi chuan ni hi an min dai lo fowa na trul nei lem lova om mai ro hi chuan ni arei du khop mai voin chu ko hran lama na tlang an lo kowa kalan ve lo chuan a moi don si lo chu ni lo se kan wa har pui tur che ania mual moi kan ti maya so aizol lama tangaron lu na kot chua son peng thla a om so veilama so ni peng thla anga i chuk thla charanga kong bul maya tung mun ramrem angreng takalo omang chumi i thlen ma chuan kong peng pa ngai om lo mi huan pe na kong te takte te chu ha om ve ma na tung mun i juk thlen chuan kong lian angreng takin mun nia alo in thenanga veilama i kalang chu ta tanga hlalo te a chuan chul ram ni kum chul i muanga chumi atang chuan wawa i lut thla anga ra le lam chu mual moi ram ani chumi kor chu i ron zo chho char donia ti chuan i ma zona leng kir sang tak han lon mai po hupur om deuh alo omanga chumi sira chuan kong te takte fe kong ron po chho le na tura omang chumi kong chuan veng mong si pui kong khu aron po ang ka soi ang thlapa i kal chuan i bomia lowang ati a tuk thuan ei khama ka chem nei chun thawak lo chu ipte puya ka akve a kama mo tur dang tenen ka then ompa purina soina lama chuan kaliam ta nak tung mun a soi chu dar som pakhat vela ka thleng thla a chuta tang chuan pengin lui kor chu ka po thlathuaya mual moi ram nia a soi lam chu ramngo thata kala ni mel rala tanga en po in alango thahle ti a riata a muna han kalte chuan ngo hnuai te chu adai dak mai reivak lo ka chol ha dam nu chuan lui kor lama chuan ka let le a ka local thui man viau nge ni ka po phei mai theilo lui kor atang chuan ka kal rei lo hle khan ka hre si a chuti ma thui ka kal man chu mak ka ti ngei mai ka kal to na lam ni lova khan let tlatin ka in hre boka ka bo ma yang ti te po ka hlau thong rum ka kal zela thingtlu nok nuai hi ka wa mu a ka kal lama chu po chu ha om reng lo ka dinga ka kal na chu adik lova hria in ka han hoi kual vela ma se kor ruam lampan chuan ka kalani ti mual om dan atang chuan ka hre theya chu mi thing nok nuai chu ka kal pel ta a korte chu ka po thlata hlol korte ka thlen thlak chuan ka han hoi le ta ahma aka pen chhouna kha chu ani nge boxi ma se ka kallam khan thingtlu nok nuai chu a om hau lo atlu thar ni lo ti hriat takina zar then khat te chu a ro vek to a hna te po a ro vek to makti tak chungin ka bulvela lung chu ka phoka chak ai po alo om deuh zela alian fu mai le ngal lotlin in be sei takin korte chu ka zo chhota zela ka ipkena chuan ka chak ai man po ka da zel ka be sei ai da in ka man hnem to korkam zol zaw ve deuh omna chuan ka thu chola ka chak deuh loka hian thingkung hniam te buk tha deuh mai hi a oma chu thing buk phe na chuan ramsa emo om ni om tak hian a chele loi thin thing buk chu mi hring dung chen vel chuan a sang ve ome a phe na om chu ka mu thei si lova
uluk dewa ka thlek ngial po in hmuh theih ani si lo riat chian ka cha ka wangin ka chak ai da na ip chu ka sui phuya ka thutna bula chuan da in thingbuk lam chu ka pan chowa ka thutna hmuna ka ding chi achu a in soina sale zual man mo takin korkama chuan ka lon chowa abul ka thlendon chuan a re ta wang thingbuk phen te po chu ka han en veka ma se engram sa ma hmu tur om lo thingbuk bulaka din lai chuan ka chak deuh loka hnimbuk chu a chelai laya ka chempui chu phorwatin sate emo ani chuan ka sa tang ti in ka pan chodan dana ka thom po ka dim ve khop mai nim chet lai na lai chu lam ni om velin kala thleng lo ti chuan a chelai chu a top le a om na zon ka thlen chuan nim chu ka vai eng thuaka eng sama hmu tur om le chuang lo sate emo thelei emo savalam chi po engma hmu tur om chuang lova thin rim ruang reng takin ka thu a ka tui pai chu phorin ka ina ka chhak loka chuan mi pa othian khak ri ka hreta tlat mai a ma khan thoma nei mi a si lova engemaw ti in a thu nge ni ang ti in thoma ron nei le be sei takin ka ngai chang reng ma se thoma nei zui lo ka pia deuh loka chuan ram khang hu azam nuaya azar pakhat chu japan hlo le tlang samina bo luk a hnuai lam chu lang tlang vek si in azar chunglame ro chu chung hruizam chi ho chuan a zem phui mup mai ka en reng lai chuan a in soi che taloi maya ram khang huzar chuan a dol don talowe mo ti tur khop hian a in soya a bul lam phei chu a ri ta that mai le a hnuai lama lang thei veka tu ma soi tu an om si lo a bul nek che tu la an om hek lo a chung lama la hmu thei lang chin lai a chuan soi tu an om lo ti ka hmu theia thli in a chem che aniang ti do ni la nim le thingbuk chem che lop khop chuan thli a thobok si lo nai po nai mai du lo chuan ka thut hmuna tangin ka en renga hetiang nim che chu thil eng po in nek che emo thli po in chem sela a chelai emo in then lai kha a zoi tiala chu tiang chuan a top chau thina ni si a japan hlo le tlang sambuk che ka hmu ve thunge ro chu mi hringin thil kan ti che a kan dom ding le chat ang mai hian a chelai chu le pek om to chuang mi lovina top le mak mai makti takin ka thli renga a hmuna va en chian ka du awangin ka thowa ka vakal chu a che ve la po a ti che tu tur hmu tur om chuang mi alo tu ma biak turan om lova korte tui luang ri le sawa sham ri te le ran nung dang sham te chu ka hriat ani mai nichin deuh loka mi pathom ka hriat po kha ari non le to lo buang changin lui korlam chu ka pan le a ka pen rual chuan ka hnung lama nimron pal thari ka hreta zela ka hoile tin engma la ka hmu bok si lo ka mit sirin ka che vel te chu ka mel kwal hrek to mai ka omanuam chi to lovani ho ngal to mai chu du ma ila purina khan leng kiri then huna kong po na omang atia chumi ka thlen ma chuan ramchin ka hriat lo wangin ka pen chuan ka bodon si leng kir thleng lui kor chu ka zo photangai ka thlen thlak chuan ka chak ai da na ip chu la in ka ip te puya ka chem chu ka akle ta boka lung te chu phok le in korte dung chu ka zo chhole a lung ka pho lai chuan ka hnung loka chuan lung kan han phoka abula lungdanga lo oma lungle lunga in khong ri rok ang mai hian aron ri chho roka ka oma nuam lo sa to nen rang takin ka hoile twat ma se kalung pho sa bak engma hmu bel tur om chuang lo engemaw tak chuan minzui zel ni in ka hria ka hlauril ru dewa kordunga po ka kal zung to leng kir chu thlen wata kholam pana ho thuai chu ka chak ber to mai lui kor chu han pen san ngot donila ramchin ka hriat lo wangin thui ka kal don si lo man mo takin lui dunga chuan ka kal chho hloka in chung dung chen aya thui deuh ka kal chuan lui kuang po chu a cheng cheta viau mai lungte po a khok rok ta hle a kal sot po a har hle to ani na thok thang lo ram po kal ngai vak lo ka ni a ka chol zeu lo chuan ka tha po a zoi tran hle to a kalakal ve thei sham chawani lunglian ve deuh tak chunga ka per kai tur chu alo nal ve phiana
kara pial ta ka wangin lungpui panga ka khup so deuh hian ka tlu a ka khup na lutuk chu ka dom wang chutia ka chol lai chuan ka hnung lama chuan tui ron dai ri chho chak te lungpui chung vela mihring kan han zuang kai trak riang te hi ka hria a ka chol rei viu na in ron thleng tur a om mi a lo thung mihring chu an ni lo mai thei ka khup na a zia deuh hnu chuan ka kal le a ka hmalama chuan mi pa in bethom ka hrele ta a ka sir maya chuan kal khan ve deuh fai hun maya om he korte a kal thin then khat te chuan an zo thin ani ti hriat takin a kong po a bel ve deuh ma se purinan ka hona tur konga soikha ala ni lo wangin ka peng du talova ka ma atong thom ka hriat po chu ta tanga lui kora ron lut ve an ni ka ring ka man hnem ve deuh to tho nen lungpo phok thapei to lovin man mo takin ka ma mi te pa chuan ka kal zela ka phak mai ka rin te lul nen ka phathei tlat lo ka ma chuan an sul hnu po engma ka hmu chuang lova tui po chu an dai nu mi lo ni in ka hria koili vel ka kal le hnu po chuan ka phathei ta si lova mi hring an ni lo ni in ka hrele hnu no min zui tu khan min makhal ta zo ka ni don hi ka tiril ru a sana ka en chuan dar ni alo ri trep to karila tram rai raya changtlem te ka pai bak chu thil dang pur na chi ka pai lova hetiang em a thuya ni po karin lo wangin cho po ka fun du lo ka tumril ruk dan kha chuan chonu hera chuan ho mai tumril ruwa kal ka ni a ma se korte dung chu ka zo thui to riau mai chu wangin ril tram te po a om ve to reng ka chang pai chu ka tui ken nen chuan ka ei in nok noka ka ril tram lu tuk te po a zia om ve le ta korte ti taka a then lai a chuan a chep hle a thing tlu te halo om ve bok nen kal har deuh lai te po a om ka kal le chuan thing tu luang lian deuh mai hi alo in kham ru a mai a hnuaya chuan tuin hnol a len khom alo tang trewa chumi sira chuan mi hring leng tok tur vel hian a kwa a chuta chuan ka lut chowa korte ruam chunglam chu mau le hruizam chuan a phui mu pa wangin malampo a hmu thui theilo thing tu luang hnuai atanga ka hoi chuak chi a chu leng kir sang deuh mai ka hmuta a cheng chia in mi hring tan hanlon mai ngai na om lo khop hi ani a fe kong po na tura soi kha ani ti ka hria ta wangin ka tho huai mai kong po chu ka hmu ngal renga ti chuan ka chak ai man sa chu ka ipte a akin fe kong te po tur chuan ka chhole ta hnak kong a chho ta deuh boka korte a ka tha ka mang hnem deuh to nen ka kal chak thei to meu lo muang changin ka kala leng kir chung zol lan theina ka thlen chuan ding ha dam pa in ka thlir thla a mi pa pakhat hian min no thlir ve vo mai ramwak ve thowani ka ring ka en renga ani po in min en renga kan in hlat deuh to awangin ka au zui du talo ka chhaka chuan thelei nge savari aron ri raka chumi ka en zok chung chuan lengkir chung zola mi chu halokal son mana mi hring nge ani huai ti ka chian talovani fe kong po chu ka po chhota a chu ta tang po chuan khuwa chu ala hla phiana darli vela chaw hne pin ka thleng vele ta ani zana chuan ka then ompa purina chu haron lenga ka chak ai khor chan chin te min ron zota ka thil ton mak ka ti deuh te ka hril chuan purina chuan mi ton angi tong ve ni chu zukal non le sakla an zui pe to lowang che ka voi khat kalna ti ho abi kin ma ania kal ho hian an hlo wange ka hrelo enge moka tong ti tok hi an ron om le nok thin ma se an kal non le hian an tong le ngai to po in ka hrelo hetiang thilmak deuh han ton tur hi chu ram chhuwa tham deuh phei chuan om ve chawk ania ati a ke chuan ani chu mole ka hlau em po ani chi alo ka voi khat kalna ani si a nuam lo chu ka ti ve deuh ma se hei ka be sei ain karon hon hnema ka ei zo seng don lo na sa si a hon phei ve te ti in achan ve aya tam ma chu a hon turin ka siam saka atang na savio na in ka hnon lui tlata wangin atang tlang ta bik lo nipui kholum wang lai ani a
ina om po in office lo ni a chuan ti tur ka nei chuang lova ni ka zuk tum toy ringot po chu nuam ka ti ve hrim hrim mai thingtlang kholian ve tak ni ma se kut na thok an tama wangin chhun lama chuan na re rui thin ka om rei nu phei chuan a khomi te lui kal te ka zuya keima po in mual moi kora hian ka kal le fowa ka kal ma sak ber tuma ka ton ang kha chu ka tong to lovani